Krista rilru program thlirtute zawng zawng Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Tuntum kan program ah chuan Herald for Christ Speaker leh Deputy Speaker te kawmna kan nei dawn a, kan hriat ang khan Speaker Pu H Lalfakawma a ni a, Deputy Speaker hi Pu Lalsawmliana Pachuau a ni a. Kan hriat angin kar kal ta mai khan Vanapa Hall-ah rawngbawlna hlawhtling tak mai Lalpana buatsaih sak a. Tiang chuan October ni 27 ah hian an han sawi lawk deuh ang khanin Ramhlun Complex sawmi Ramhlun field ah sawn tih la kan hrethiam mai awm e, crusade hei buat buatsaih thei a nih leh hmel a, tiang chuanin e enge helaiah hianin an tih chhan te pawh an hriat a chak awm a, heng an rilru a enge an rilrua Lalpa in thu a dah ang chi te tun hunah hian an mahni kawmna hun kan nei remchang thei dawn a, lawmawm hle a, an hnenah pawh lawmthu kan han sawi ni nghal sela, tiang chuan an mahni kawmna i nei chhunzawm nghal mai ang. Hei Pu Faktea leh Pu Sawma te tunge maw han zawh hmasak tur pawh hriatthiam har riau mai a, an zawh nghal tur kan rilru a tam hle mai a. A hmasain Pu Faktea an zawt ila, Vanapa Hall Crusade nei takah khanin hei mi tam tak te khan hlawkna an chang leh hle niin kan hria tin nangmah atanga power kan han ti mek a, Pathian thil tih theihna te kha a hmasa ber zan atang khan kha a chhuak nasa hle niin ka hria nangmah pawh khan hmanlaia i hman Ang khan enge i hmang thiam lo deuh hria mawn chu tih mai tur te khan a lang a kan lo hmuh ve dan chuan khami crusade ah kha enge tawi fel deuh in min han khai khawm sak them nangmah atanga tawi fel deuh a han khai khawm duh dan te pawh awm theih kan ring a maw mipui te kan lo hriat tur tul ah. Nie kha Vanapa hall ah khan crusade kan han nei a Pathian in a han sawi Khati lai thinlunga lo thlen dan leh lo inruahman dana kha tilai LPS Vision ah Live Crusade kan neih atang khan Pathian hianin min thlir tir a, chutah chuan thu sawina ah te khan Pathian rem a tih chuan i sawti lai hmun pawh saw Vanapa Hall te pawh min peng a tiin ka sawi thin a. Tichuan khami Life Crusade kan nei atanga Vanapa Hall kan neih inkar zawngah khan Pathian hian danglam takin min pawl chho ta a. Kan ram chhiat tawh zia te, kan ram Kristian intihna ram sia a thinur zia leh a hrem mai min hreh loh thu te tikhan min hriattir chho ta a. Chuta tang chuan Vanapa Hall kha Pathian hian kar khat chhung ih min lo hawn sak ta a. Tichuan Vanapa Hall ah chuan Lalpana thu min puan tir duh te min han puan tir chho mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan simna thu au tura min ti avangin simna thu chu kan han au chho ta a Deputy Speaker nen. Ta tang chuan Pathian pawhin min pui nasa a. Pathian ropuina pawh kan hmu nasa em em a. Tah chuan Vanapa Hall kan neih lai khan Ramhlun Field, Ramhlun Complex Field saw Pathianin min pek leh tur thu i kha min hrilh ta a ni. Tah chuan sawti lai field saw Pathianin a rawn thlanna chu he crusade piah lamah hian Sima Pathian hmaa Zofate kan kun theihna turin hmun zau Lalpan min pe a. Tichuan, sawmi field pawh kan han a rei lo te ah Lalpan a tul a tih chuan min peng kan ti a hei. I tun thla ni 27 atanga thla thar lo kan chuan chhuah ni hnih thleng hian Pathianin min rawn hawn sak leh ta mai a. Tah chuan tunah hian Zoram pum mipuite kan sawm a, Pathian bia a Pathian hma kal khawm a chutiang tur chuan Pathianin sawm khawm turin min ti miau si a, kan sawmna angah min ngaihsak nghal ta se la, e thlirtute pawn min lo ngaihsak ta ula ka duh a. Tichuan e Saw field Pathianin a min pek dan sawnga tinge Ramhlun Complex field kher tih a awm mai thei a. Tin Vaivakawn field te tin Lammual te pawh field lian tak tak a awm a. Tin han en chuan e Lammual te chu laili a a tha zawk lo ami tiin e ngaihtuahna pawh a awm mai thei a. Mahse saw field saw Pathianin a min pek dan a hi Lammual kha kan thinlungah a han awm ve zuai zuai a, mahse Pathian hnenah tawngtaina kan nei a, chuta Pathian mi chhanna chu Hnam dang Pathian biakna ah kei min be thei dawn em mi tih hi i mi koh hmuh nghal bur mai ni. Chuvangin Lamualah sawn vai ho an lo kun nasa tawh a, milem Pathian be ho. Khati laiah khan Pathian khan i amah biakna tur khan min thlan sak miau lo a, a temple saka pawh a duh tui a hiti mai ang Pathian chu ni a lo duh tui zia hi ka hre chhuak thar a ni. Tichuan Vaivakawn te pawh kan ti a, chungah pawh chuan Pathianin Khuti lai chu a tawk tawh thu min hrilh mai a, tichuan ramhlun field saw i a thlang tlat mai ni. Ta tang chuan hei Vaivakawn field ah crusade eh i ramhlun complex ah chuan crusade kan han nei dawn ta chu ni a. A nih eng enge thil mak tak mai in saw lai a i A fil lo hmangtu tura maw ruahmanna leh book lawk fil rust tak te pawh lo nia tin Vanapa Hall in han hman tur te pawh kha sawlai Vanapa Hall te rust viau niin kan lo hria. Khatiang karah khan in hun remchang kha a lo awm thin niin ka hria. Engtin nge a rem remchang kha a lo eng nge mi lo luah tawh si kha engtin nge remchang mak takin a awm tihna em ni ni reng. Hei hi Pathian a chetna tilangtu pakhat a nia. Vanapa Hall pawh kha a rem nghal mai a, tin Ramhlun Complex ah pawh khan a rem nghal mai a, lehlamah chuan e ti lama enkawl tu te leh ti laia thawk te thinlungah Pathianin hna a thawk nasa a. Tunah field ah pawh sawn enge program lo nei laklawh te pawh awm ve a ni. Mahse khang pawh khan an kiang hreh lo tlat nghal zel a, tichuan kan duh hun chiah angah hian Pathian hian Engkim hi a ti fel a ni ringawt mai ni. Chu chu keini kan thu pha tawh lo a ti hian Lalpan a duh ni. I va kal ula han kai rawh u tih ang deuh hian i kan kai deuh nawlh zel zawng a ni hi maw. A lawmawm e kha chiang deuh zawkin ramhlun thlan chhan te kan han hre thei zel a lawmawm e. Chuan Pu Sawma han ti ve thung ila an thlak deuh zut ila a nuam ve reng reng dawn e. I hei a mak ang reng reu mai a I thusawi te min an lo hmu a, a ni sa chu tir sa chuan thusawi mi pawh nih vak hmel loh sawmawle te pawh hi an lo ti ve tho a ni. Amaherawh chu hei Deputy Speaker ah te in tang chho Lalpa kohna che a na ve viau a nih a rinawm a, thenkhat lo ngai eng nge lo ngai haw lo ta la thenkhat thlarau lama mitmeng vak lo te ang pawh a nia maithei a, engtin emaw pu fak te an a awn thiam a ni lo maw lo ti tawk te pawh a awm ve thei a. Tiang ang ah khan engatinge hetianga Pathian Thu loh theih loh a sawi in tan ve tak tlat mai hi nangmah hian sawi duh awm ve kha rinawm tlat mai a, mipui hmaah chuan Pathian thu hlang kha i puang leh tawp thin sia, khalai Pathian ina i a hman dan che kha hriat ve a chak awm riau mai a min han hrilh thei lo maw? Nia, testimony emaw khatiang ang zawnga sawina tur hi hun a inhawng vak lo va, bakah Pathian hian a remti reng lem lo va, Chuvang chuan heti lai hi nia kan la sawi lem lo va. Mi min hriat dan tur pawh hian ka thian hnai ber thleng hian chu mai ni lovin inchhunga ka chenpui te pawh hian an awih thei lo va. Amaherawh chu hei hi a lo thlenna chu A, i sawi dan kha testimony ang chho riau mai a nia, a thuak thuak in, a thuak thuak in han sawi chho ta ila, hetah Sangha Zakua sawm sarih leh pariat vel bawr khan in ka hria camp ka lut ve a, chutah chuan chhandam ka nih hi ka inhria a, chuan kan chhuak a awmzia ka nei vak chuang lo a, chhandam ka nih tih chu ka inhria a, chuan sawmriat pakua khan December Ni 31 tlai khan sual ka nih hi ka min hriat tir leh a, chu chuan ka hmaah hian Isua ding a, ka en ngam lo a, tah chuan hun rei tak a ni, ka tal vel chhung kha i chumiah chuan i ka bulah i kan nu awm bawk a, chumiah chuan sual nih inhriatna kan nei chho leh a, amaherawh chu ringtu nun hi kan en thin a, rawngbawltu nun te kan en thin a. Kei chu mi en reng reng hian ka khawsa a, mi hi ka hmu tling hlei thei lo va. Chutiang chuan ka khawsa chho zel a, khati lamah pawh khan ka lut chuang miah lo. Amaherawh chu a lo chho zel a, Sanghnih pahnih tawp lampang khan keimah chauh a ka awm laiin aw Sanghnih pahnih nge hnih hnih thum ka chiang ta lo, September thla a niin ka hria. Chumi chuan keimah chauhin room a ka awm lai hian Ka ngaihtuah lawk pawh ni lo, ri ka benga ka hriat pawh ni chuang lo hian ka thu awi ve tawh rawh tih hi a lo thleng a. Chuan nilengin chu chu chawhma lam a nia, tlai dar li vel thleng hi ka buai a, khati ringawt a awi ngaihna kha ka hre si lo a. A tawpah tlai dar li velah hian chu chu Kraws a thihna a ni tih hi min hriat tir ve leh a. Chumi ni atang chuan A tawi tek tawk hle mai maw, pawimawh hle mai bawk sia ni maw. A ruk tein Pathian thu chu kan awih chho ve ta a. Ka awih thei loh zia hi ka hre hnem tial tial a. Pathian thu angin ka awm hnem tial tial a, ka sual zia ka eng nge ni, keimah chhunga ka lo hriat loh, a eng ver therna, it sikna zawng zawng ka lo ngah zia te, Mi thinchhia ka nih na te pawh hi ka hre chiang tial tial a. Tah chuan kan kal chho zel a, thlaruk chhung chutiang chuan ka awm a ni. Hei ka chhung ten a inkhawm ta hluai a, min tih ka hlau bawk sia. An kal remah ka kal a, an haw hmain tlar hnung atangin chuan a chhuak hmah ka tang leh a, chutiang chuan ka inkhawm pawh hi min hmu vakin ka ring lo va. Amaherawh chang phei chuan Kohhran hmeichhe inkhawm te hian gate bulah ka han ding leh vung thin a, chutiang chuan min control tu kha a awm chho ta. A thu awi a ngaih si chuan ka thu a lo thi ta zel a, ka thu anga ka awm ka tum nasat poh leh a thu min rawn pe hnem tial tial bawk sia. Tah chuan thlaruk hnuah chuan Keima bul hnaia awm ten, ka chhung ten, ka testimony mal malin min han hrilh chho tan ta. I thinchhiat nen i thin a ur ta lova te min tia. A ur ngai reng khan a ur a mahse Pathian thu i kha ka awisan lo thei si lo a, min kohna avang khan. Chutianga kan kal chho lai khan hei speaker hi a lo kal a ni. Mahse kei chuan rawngbâwl tur emaw eng emaw zawng ang hian keimah hian a awm lo hrim hrim ta. Tin, rawngbâwl hi ka lo ngaisang vak lo bawk a. Speaker te pawh hi ka ngaihsan loh zawng ve deuh hlek. Hei a mawi lo mai thei a, mahse mawi lo mahse ka ngaihdan a nih avangin ka sawi lo thei lo va. Hei a tian an ti a, nah pawh thawk lovin Pathian thu an sawi a, mi hausan tlawn kual a tih vel bawra hi ka hriat phak tawk a nia. Kha vang khan an ni ai hian ka intehtling zel a ni thin a na. Amaherawh chu tum khat hei Pu Fakte lo kal a, ka hnathawhna hmunah nang hi thui la sawi ang min ti bawl mai a, mahse a dik tak chuan min hmusit ka ti a, chumi tum chuan ka thin hi rim deuh tlat mai a. Keyboard pawh kha a dik tak chuan computer lo khawih lai ka nih avangin ka beng deuh hlek a ni. Chu chu keimah pawh ka la hre thei a. Chuan nu pakhat a lo kal leh a, hei ka inkhel thin a badminton te, ka inher deuh hlek avang khan ka u te kha khan an ko a thil dangah tah chuan a rawn phei a min rawn khawih a ni. Tah chuan sipai sipai te hi rawn tia a ka nui kha za khawp mai kha ti zawng kha ka thinlung an awm lo hrim hrim ta. Mahse a tawpah chuan Enge ni Pathian thusawi tur khati lama hmatawng tur te min han ti chho va, ka nui ka nui kha a za ringawt mai ni, i ka awih lo lutuk a. Chuan khati khan kan kal chho kan kal chho ta, a tawpah chuan i Pathian thil tih theihna ka kut a lo thleng teh lo awm a, chuan ka ti chang chang a, hei speaker hi chuan min lo hmu ruh ran thin niin ka ring a. Amaherawh chu tawpah chuan ka tang thei bik ta lo va. Thu ka sawi hmasakna hi i mi tak tak hma angah chuan hei Herald for Christ team retreat camping an nei a. Tah chuan senior adviser ka nia chu chuan enge ni senior adviser ka nihna pawh kha dik tak chuan committee ni khua velah te tlemin tlang deuh hlek a thu sawi mai mai chi kan nih vang hian mi zilh vel atan hian min duh mawn chu aw ka ti vel mai mai a. Kha kha retreat camping ah khan min han hrilh a, ei tur ngaihtuah vel a ngai niang chu ka tia, ei truck kekawr nen ka chhuk thla a. Chuan speaker hian thu lo sawi a, eng eng maw lo sawi a, ka zu thlen khan tun tuma kan camp camp kan camp speaker tur a lo thleng a, i lo sawm ang un ti ta mai a. Tah chuan kan sawi chho tan chu ni der a, Bible chang pahnih chiah hi ka hria a, chumi hma lawk chuan Ka nu thiante emaw ka tih hi kan inah khian an lo thu dal a, chuan hnathawhna lama ka chhuak tur kha ka thlir reng a, ka nu hi kal tlang mai bawk sia, kal tlang ve kan tum kha min lo ko a, Pathian thu sawi rawn lo ti tawp mai. Ka chhungte pawh khan an la hre vak awm si lo a ka tih lai khan zing dar kawl e chan ve vel atanga tanin tlai dar ruk thleng aw Bible chang pahnih chauh ka hriat ve nung ka hriat ve khan kan sawi chho ta. Chhunah minute 15 vel thingpui chu kan in, kha lai kha kan chawl a zun ram thiahna vel. Amaherawh chu chumi tuma lo kal khawma chu chung nu ho sawm vel bawra chu Vawiin thleng hian ka hre ta lo va, tute nge an nih? Eng emaw hun lai kha chuan a tir lampang kha chuan an hmel zawng zawng hi ka hre vek a, mahse rei ta hei tunah phei chuan kan ngaihtuah let leh hian an hmel awm ang pawh ka hre tawh lo. Chuan nilengin ka han sawi ho ta. Khatiang ang khan tawngkam thiam lo ka nia. Hei ka thusawi ah pawh an hre thei mai ang a min ka thiam loh zia chu ve nia nu a ti tur chi hi ka nia. Tin, ka bul hnai awm re re pawh hian Pathian thusawi chi ah chuan min ngai lo, amarawh chu Pathianin a thu awi tura min tih si avangin ka tih ngai loh ka ti a lo tul ve ta a ni. Chu chu ni mai rawh se, a sei ta duh a nih chu. A lawmawm e hei, Pu Sawma hi tam zawk chuan min hre tho tho anga hei LPS lamah te kan lo inhrawn thin a, Pathian thu han sawi tur chuan keini pawn a tira kan hmelhriat dan chu a ni bik lo a ni. Hetianga Pathian thu an sawi ta hi a mak kan ti ve hle a ni. Keini hrechiang ho pawh hian a lawm a lawmawm hle a ni. Chuan Pu Faktea zawt lei la, enge hei sap ho chuan silent period an ti ta deuh mai a, hetah khan rawng khawih thlukna hriak thihna hmang khanin Lalpa khan an nasa takin mipui hma an hmang che a. Khami hnu khan inreh ta deuh vang vang hun hi a awm a ni maw? Helai inreh vang vangah hianin i chanchin te chu then azar te chu kan hre Thova sawlaiah camping centre in siam te, naupang enkawl in siam te, amaherawh chu enge mipui hma rawn bawl thin in in lai khalaiah in ngawih hrihna khalai khanin enge nangmah hianin ih Lalpan thil a zirtir te pawh a nei ngei ang tih kha kan chiang sa a. Khalai chungchangah khan mipuite tana hlawk tur han share ve duh i neih te kan beisei deuh a, a awm thei em? Nia, tilaia kan reh vang vang lai hi chuan Pathian thuah thlarauah rilru taksa training min pek lai a lo ni tlangpui a. Chuvang chuan hei lehkha zir laiah pawh hianin matric exam zawh awm a pass a awm a, chumi hnuah eh a sang zel kal dawn chuan lesson thar a awm zel a. Chutiang ang chuan ti laia mipui hma kan han din lo a kan han reh vang vang hi chuan thlarau lama min train lai a ni tawp mai a. A chhan chu a awm mai mai theih lo a. Kan reh hi chuan Pathianin zirtir min nei. Kan reh lo chuan au turin min ti tih kha a ni tawp mai a. Kan reh avang khan khawvel thil a va kal leh thei kan ni tawh lo va. A thu awih tur kan nih miau avangin kan reh lo laiin khawvel thil a kal tur ni lovin ama thu anga kal a ngai tho a. Tilai hi mipuitena kan hriat thiam turah chuan rawngbawltute hian reh lai an nei lo an kal ding pap a nih chuan a ngaihthat awm lo riau zawk a ni. Training hi neih a ngai a, entir nan inkhel tur pawn inkhel zawh a hnu an practice leh char char a chutah an hmatawn tura kha a hma aiin an lo chak zawk thin si a, khami va hneh tur khan anmahni pawn in la fit thin a ni. Chutiang chuan khawvel sualna sang zel kara leng kan ni kan tih ang hian sual hi a sang telh telh a, chumi sual hnathawh a fin telh telhna chu va hneh tur chuan keini pawh kan training a ngai a ni. Chuvang chuan thlarau lam nunah mi pholan theih tura mi hriat tura va kal laia chak lai kha a awm rualin kha chakna kha a awm loh ve leh a awm loh ve leh han ti ila, kha mi chakna kha a lo en loh hnuah training a lo awm leh a, Israel fate pawh kha Gilgal-ah an kir leh ngai a, Pathian bawm an zawn na, Pathian bawm awmna an kir leh ngai a ni. Chumi tifiahtu tur atan chuan Israel fate khan ral an do khan vawi khat chu an va dona khua lianpui maiah kha an va hneh a, a piah lawkah chuan khawte takte ai khua a awm a ni. Tah chuan Pathian bawm awmna a kir leh lo khan a kha khua kha a tet avang khan a ai lian pawn hneh thei ang tih an rin avang khan an hneh tawh avangin an hneh mai an inring ta, an va kal ta. Kha ai khua khan an lo hneh ta a ni. Chutiang chuan Pathian hmaah kan kun hian lehlamah training hi min pe a, a hmasa berah ral kan va hneh pawhin kan chapo lohna turin Lalpa bawk kir. Rawng kan va bawl pawhin kan chapo lohna turin Lalpa bawk kir zel. Khami zela kha kan kir peih loh hun hun hi kan mualpho hun ni mai. A lawmawm e. A nih leh khalai kha eng nge harsa a harsa zawk i ti em? Khanglai hun anga kha a mihring takin. A eng zawk a chu? A khatia eng nge han ngawih. Ngawih ngawih lampang hi harsa ka ti lo a, a sawi chhuah lampang hi harsa ka ti zawk aw keimah chuan. A lawm awm e. Chalai tangkai takin ramhnuai te hei hnai thawk nasa ni rawm a nangmah pawh i hmel hmuh pawh nuam hle mai. Chuan thil pakhat pu Fakte kan zawh chhunzawm leh hlek duh chu hei i rawngbâwl dan hi Kohhran chhung lamah hian ni lo riau mai a, Kohhran pawn lam leh mipui hma crusade tiang hi Lalpa hruai dan che nih hmel riau mai a. Helai hi aah Eng engti zai zia nge hei Lalpa koh dan zawn che a ni nge? Kohhran te hi i hnek ve deuh hrim hrim a ngaih mai te pawh i Kohhran mi tan chuan awl awm ang i aw tih theih hi a ni deuh a, ngaihtuah chian vak loh chuan maw? Helai hi eng nge han insawi ve tul dan a awm lo maw nangmah lam atang hian? A insawi fiah vak ngaihna pawh hi ka hre lo a, a thlirtu min thlir dan dan ang hi ka ngaih min thlir dan ni mai se ka ti mai a. Kohhran hi nek Tih velah pawhin kan nek peih chuang lo hei ti mai ang. Min rawn nek a nih leh min nek ni ta se lah kei hi chu keimah ah hianin i a keimah nun atang hian engmah uk sak lem lo ka ni hrim hrim a. I chuta kan sawi duhna chu Pathian pawhin a mi hman duhna hi niin ka hria. Pathiana ka awm chuan ka awm tawp mai ni. Khawvela ka awm chuan ka awm tawp mai a. Chutah chuan kei Pathianin a mi pekna chu Biakin te, Kohhran te heng te hi Biakin te hi Pathian fak leh chawimawina hun tur a nia, hmun tur a nia. Ka thlir dan ah chuan rawngbawlna hi chu daiah leh lamlian a ni. Chuvangin daiah leh lamlianah rawngbawlin Lalpan mi tir chhuak a, Pathian fak leh chawimawi hi ka la hman hrih lo a nih hi ka ti mai a. Khatah khanin anni an lo lungawi lo a nih chuan lungawi lo tam hi ang ka ti mai a. Keimah lamah hian ke ka lungawi tlat sia kha kha ka kal dan hi chu ni deuh mai keiah chuan. Lawmawm e. Chuan Nakinah in crusade neih tul na chhan te kha min sawi sak zel tur a ngai ila Pu Sawma khawngaihin han zawt zawhna min han chhan sak leh la ka han duh deuh chu hei sermon tun crusade ah te khanin sawi lawk pawh awm loin nangni hi team an nihna lai awm ve tho a nangmah zawk te kha in rawn ding leh hlawl mai thin a chuanin mipui lam te leh TV atanga thlir tu chuan Pu Fakte emaw ding dawn tih lai khan nang zawk te kha i lo ding a then chuan rilru thlep deuh mai thei a mahse thenkhat sawi dan chuan Pu Sawma kha tun tum kha a hmang riau mai a thusawi tih khan ti a ni ka bengah te pawh hian ka hre ve maw. Khalai khanin enge tun crusade ah khan Lalpa khan enge sawi tur a duh ve ber che tih kha hlawm khat deuhin min hrilh thei em? Nia. Tun tum leh kha TV live a kan tih kha khamiah khan keimah chuan thuhmunin eng nge ni program pakhat la kal zel angin he keimah chuan a awm a. Chumi chuan simna thu a nia ber a na. Simna thu ah hian hei a lehlamah chuan hei Pu Fakte nena min dah dan Pathian min dah dan hi tuna i zawhna ang khan han sawi zawk ka duh a, a mak ang reng khawp mai a. Mi tam tak chuan min thlir thiam lovin ka ring a, kan sermon te pawh hi ka inngaihthlak sak vak lem lo a. Pathian thu kan dawn dana pawh hi a hrangin Pathian hian min pe tawp mai a ni. Chu chu min pek a hi kan hetia kan han sawi hian a tawpain a lo insuih zawm zel a. Ani tan hian a hahthlak em em a, i Kohhran tan pawha eng nge ni han a hetiang chu a ni dawn a mawn le han tih khawp tur ang hian nawr chimtu ah hmang a ni Pathian hian. Chumi chuan huaisen takin i ani chuan a tih tur chu ti mai a. Chumi chuan keimah zawk min pekna lampangah hian chung nawr chima chu tuam turin nge ni ka ti dawn. Chutiang zawngte chuan keimahni chuan a lo awm thin a. Tun Vanapa Hall ah te pawh khan nawr chim ngai a tam em avangin i a tan pawh hahthlak a. Amaherawh chu min pek lampang ve thung erawh chu chung atanga engtin nge sim tura na taka a rawn kal mek lai khan keimah min pekna lamah chuan simna hi enge ni, engtia sim tur nge, engtin nge kan kal ang? Nichina'n sawi ang khan kan piang thar tawh a, sual nih inhriatna kan nei tawh a, thlarau thianghlim pawlna kan chang tawh a, Rawngbâwl tur pawhin koh kan ni a, kan kal lâwp lâwp tawh ṭhin a. Amaherawhchu chumi dawt chiah chuan a taka practical-a cross kawng zawhna tak tak he simna tel lo hian pian tharna a awm thei lo a ni tih hi keimah chuan a lian em em a, kha kha min han dahna chu nia. Tin, hei a luh dawn angah te hian mi tam tak chuan min hrethiam lo thin a, hmun thenkhatah pawh nangni hi in ho lutuk a, in ti mai mai lutuk a tian a duh duh hin lut ringawt mai emaw ni te an tia, a ni bik lem lo va. Tian tawngtaina kan han nei a, chuan tawngtaina neiah khan a lut tur hi chiang mai ni. E, a chang chuan a speaker zawk te hi a lut tlem daih zawkah te lo tang a, chumi a mipui a zir chuan kha kha awm thei a ni. Hei a hmun pakhatah center camp kan neih lai te khan Bible chang ka chhiar vek tawh a ni. Chumi zan atan chuan hei hi mipui ina an ngaihthlak tur a ni tih hi keimah hriatna a awm vek. Mahse sawi turin Ka aw chhang lutuk kha chuan Pu Fakte rawn lawn chho va, ka chhiar zawng chu hei hi nia, hei hi nia, hei hi nia ka ti a, sawi rawh le kan inti ta a ni. Ani pawh khan hetlai ka dawn ang chiah a la sawi ngai miah lo. Mahse ka lo ngaithla a, Pathianin a min pek ang khan a rawn sawi chhuak par par mai a ni. Khatiang khan a chang phei chuan a mang an thlak thei ang reng a, amah zawkin a mawthu sawi dawn a ti amah pawn kei pawn ka ti tho chuan Minute nga vel a la awm te hian thusawi tur rawn thlak thut mai a, ka luh ngai te a lo awm a. Chutiang chuan kei pawh chutiang chu ni tho ta, khatiang khan hei camping ah pawh hian a tir lamah hian an nawr tlu phei pawp pawp a nin. He ti lamah a tawp lamah hian a hlang hlak hian kan kal chho leh a, chuan an in rawn khai khawm leh ta. Chutiang te chu kan kal dan a ni ta. Chuvang chuan heti lai A lut hmasa tur leh tur lo tih lampang tunah pawh hian Ramhlun Sports Complex-ah Crusade leh Zoram pum huapa tawngtaina Pathianin a ti tura min han tih hi hei pawh hi han ti dawn ta ila engtikah nge kan sawi dawn kan hre lo. Pu Fakte hian thu sawi dawn em kan hre lo, kei hian ka sawi dawn em kan hre lo. Chuan organize tura min tih ang khan Amen kan kal tawp ang a. Tah chuan sawi tura tih zawk chu Pathianin thu a peng a, chutiang tawp chuan ih kan kal ve pawp mai ni. A nih leh, hei Pu Sawm Zoram chungchangah hianin eng nge kan hmabah thil hmuh tir cheu Lalpa hian a nei a nih hmel viau mai a, khalai kha nge tunna han sawi remchang teh awm em? Nia, heti lai hi hei sawtah Lungleng Centre-ah January leh December vel bawr te khan camping kan nei a. Chutih lai tang tawh chuan Zoram chhung bawlhhlawhna keimahni team lam atangin bawlhhlawhin min rawn siam a. Chutiang chuan a lem te hian mi hmuh tir deuh thut thut a tum khat phei chu ka sawi chhuak nghe nghe a. Chutiang chuan thil a lo awm a. Ta tang chuan thlirna heti lamah speaker in nasa takin kha a hma in ani pawn a puan chhuah tawh kha. Kha khami thlarau var a tih chho zawng zawng te pawh kha khatah khan a rawn kal chho ta a ni. Chung ang zawng zawng atang chuan tunah hian kei min hriat tir hi mipui hnena puan turin min hriat tir ve tlat lo va, ka sawi chak ve thin a. Amaherawhchu keimah ah chu A pawimawh zia ka sawi lo thei lova min dahna zawk atan chu a thil min hmuh tira chu min dah ta a ni. Chu chu ka mumangah pakhat a nia, pakhat chu mumang ni lovin tia ka din reng lai hian min hmuh tir vak a. Amaherawh chu chung zawng zawng chu zawh dik luih tumna hi tam tak mihringah awm vat zel a. Chuvang chuan kei chu puang turin min ti lem lo va. Sawi theih chin te phei chu kan nei. Amaherawh chu khatiang ang zawng zawng pua eng nge ni ngati nge puan loh tura hmuh tir tih chuan heti laia Pathian ram tul zia min hmuh tirna turah khan kan hma thil awm te, Zoram tuna kan boruak mek te, hetianga kan sima kan kal chuan hetiang ang hi kan ni thei a ni tih zawng zawng hi min hmuh tir chho va. Chu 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 mai ni lovin van nei deuhin Pathianin min siam a, kumin kum tir atang khan eng nge ni January ni khat atangin ti teh ang, January ni khat atang khan hetiang ang lampang Pathianin a hmuh tir reh reh then chu an rawn kal a, tawngkam an thiam lo vangin a ziak ten an rawn keng a, chutiang chu dawngkhawmtu ah min min hman tir nge ni ka hre lo a engemaw ta a tam lutuk mai a khatiang chi hrang hrang kha mahse a khaikhawmna chuan Pathianin min hmuh tir a kha a confirmation a chu a lo ni ta a ni chuan tunlai hian puangtu tam tak an awm ta heng puangtu tam tak ina an puan dan kalkawng te pawh hi chik taka in lo ngaihthlak chuan thu khat thu in ang a lo ni tlangpui ang chu chu. Chumi tang chuan ah enge ni min hmuh chho tir a chu hriat thei ang amarawh chu keimah bikah chuan Pathian ram tul zia leh heta kan sual na kan hriat phak loh zawng zawng te chung ang nasa taka min rawn pekna hmanrua chuan a hmang a. Chutah chuan Pathian thu awih lo thei lovin i min dah ve ta ringawt mai a ni. Chuvang chuan a ram tulna ah chuan i zak mah ila tuna heti lai thil tih kan han tum te hi keimahni organize a ni lo va, Thlarau Thianghlimin kan hnenah thu a sawi a, chu chu ti turin min ti a ni mai a, tah chuan keini chu a huaihawttu chauh kan ni. Chutah chuan Pathianin a min hun dan ang angin kan kal dawn, chu chu engvangin nge in va huaisen ve an ti maithei, thutthleng pawh kan rem dawn lo maw? Chuan kan ko tiang kan ti tawp ang a, a rawn kal hi mi pali pawh ni se, mi pahnih pawh ni se, program kal dan leh helai Pathian ram tul dan chu a ngai rengin a chhuak tho ang. Chu chu keini chuan a hlawhtlinna, a result hi hmuh kan tum lo va. Pathian indo, he indona hi Pathian indona a nia. Hnehna chu Lalpa ta a nih avangin Lalpan a result tur lampang hi min enge ni, min tarsak lo va. A thu awih phawt turin min dah a, kan mualpho a nih chuan kan mualpho nga Pu Fakte te nen chuan kan hawi vauh vauh mai ang chu khat kan ti tawh mai ni. A lawm awm e. Lalpa aw a chiang viau a ni ang chu chutia patling pahnihna in han tum chuan. Chuan Pu Fakte nangmah in khawngaih in sawi chhunzawm tawh dawn em mawle. Sawlaia crusade in han simna chungchangah ti turin mi hriattir tih kha chu in sawi zauh tawh a, chiang deuh zawk a han sawi te pawh i duh ka ring a. Sawlai crusade Inneihna tur boruak maw ang chi Lalpan a hriattir ang che te pawh kha Pu Sawma chuan khuh deuh takin a sawi theih chin an sawi a, Lalpa ina Mizoram chungchang a thlirtir dan te pawh sawi rem chuan ngaihthlak a chak awm khawp mai. Nia, hei sawtilai crusade sawh Vanapa Hall kan rawngbâwl lai atang khan field saw Lalpan min pek a tiam a, min pe ta ngei a. Kan Zoram hi a chhe em em mai a, mipui ah leh kohhran chhungah pawh ramah pawh a chhia a, tin Pathian ṭihna leh zahna hi a awm lo hle mai a, Zofate hian Pathian thu kan awih that duh lo avang hian Pathian hian hremna hi a takin Zofate chungah hian rawn tih lan hi a hreh tawh lo a ni. Chumi avang chuan ha takin hei eh min han au chho tir a, tunah pawh sawti laiah sawn min han au tir leh dawn a ni a. Sawmina tum sawh Vanapa Hall-ah khan ram hruaitute, kohhran hruaitute leh evangelist te Pathianin min sawm tir a. Amaherawh chu annin min rawn ngaihdan tam takah chuan evangelist pakhatina koh theih ngawt kan ni hleinem tiin keimahnia Thlarau Thianghlim inpuang zawk thu kha an lo hnawl a. Chutah chuan an rawn kal lo a. Chutah chuan mipuite hnen lamah Pathianin min puan tir ta zel a. A awm pawh ka ti a, mihring taka min rawn en chuan Evangelist leh team pakhat mai chauh kha kan nia. E, midang hi han tawiawm tura phung bawmtu han sawm a kha, a hma hi chuan kan inphum bawng tla ma kan chang ho tlang a. Tuna erawh hi chuan kan hmuh dan ang te Pathian min pek dan ang hi e, Thuthlung hluiah pawh hian zawl neite pawh hian mal tlat ve tho a. A huhovin an puang dual dual hran lem lo, mal tlatna dinhmunah min hlang zawk a nih dawn hi ka ti a keimah chuan. Tichuan, sawti lai hmun saw tunah Pathianin min pe leh ta a. Tunah hianin kohhran te lehkha kan pe chhuak vek ang a. Tin, heti lai kohhran pui pui kan han ti ang maw? Kan hriat theih chin kan pe chhuak ang a, chanchinbuah te leh tiangah te pawh sawmna kan peng a. A bik takin zirtawp ni phei hi chu ni 31 ni tain ka hria a. Khami phei kha chu simna Pathian hma tawngtai na ni bik ni serh bikah hman kan tum a ni. Chutah chuan Thingtlang lam atangin a thei thei an rawn kal khawm ang a, khawpui chhung atang pawhin a thei thei an rawn kal khawm ang a. Tin, Office kal lai pawn chawlh an la mai tur a ni. Chutiang ang chuan. October thla a ni tiraw ka hre sual lo em? Tun thla. Tun thla zawk maw? Aw. Khami ni khat chhung kha chu chawlh kha an la ve mai turah kan ngai a. Tuna kan Zoram dinhmunah hian a vawr tawp tak tak sualna hian a thleng tawh a. Chuvang chuan sualna ina a thil thlen tirna sat ze hi a mak ka ti em em mai a. Chumi avang chuan ngaihdam dila Pathian hma a kan tawngtai hi a ngai tlat mai ni. Tunah hian Lalpa kan ram tidam leh rawh tih hi kan tawngtaina hla thu pakhat ang lo ni ta se maw? Chu aia thuk zawka kan tawngtaina tur chu Lalpa i thinlung kan tihnatna laka ta hi min ngaidam thei em tih hi ni. Kan ram dam nan ngawr ngawr ni loa min hrem A tum tawh thinlungna a khi ni tihdam hmasak ngai chu ni. Tunah hian kan ram damna turin kan ti a, kawng hrang hrang atangin kan bei a, hei tunah pawh inthlan a lo hnai leh tawh a, ih Pathianin min au tir piap piap mai bawk a keini pawh ram veina chungchangah chuan kan Zoram hian a dik a dik chuan Party hrang hrang nun te pawh hian thlir ta ila, party dang sawisel a mahni party in fak hi thil tam tak kan sawi dan leh political phunga kan lo ngaih tawh a ni. Mahse kan Mizo upa te chuan mahni in fak leh sakhi ngala engmah bet lo tih kha a ni tlat a ni. Mahni pawh in fak lo, midang pawh sawisel lo, an mahni tum ram sawi te chauh Lalpa mite chutiang chu kan Zoram hian thlang chhuak thei tawh ila, kan ram hi a rawn dam leh thei. Pathian mi atangin. Maherawh chu chumi chu inthlan hmain tunah hian ramhlun field sawti lai hmunah chuan Pathian kohna kan nei dawn a ni maw? Chutah chuan hetah thingtlang khuaah pawh hemi darkar hemi hun chhungah hian in awmkhawmna in theihnaah chuan lo ti ve rawh u tiin tawngtaina hi ih Pathianin keini min hriattir ang hian eh ti hian theih theih kan han puang zarin kan han ti ang a. An lo ti ta lo a nih pawhin El e, a ni ringawt a ni. Chuan kan sawi leh tur, sawi tur hi tam lutuk a ti lai hian nakinah kan sawi chho zel ang a. Kan sawi leh duh pakhat chu Novan lawng a tuk dawn khan Pathianin zia fel tak a hrilh a, lawng tuk dan tur pawh. A tuk chhung kum za chhung khan a sir vela mite leh mipui dang leh khatiang mi zawng zawnga kha An hmu ve vek a ni. Mahse an awih thei lo a. A tawpa erawh chuan khatiang mite kha tui lian ina chim hlum tak te chu ni ta ni. Kan Zoram pawh hi tunah hei kan chheh velah hri in min hual thap mai a. Eng vanga tunah hian Zoram hi la lut lo nge kan tih chuan Thlarau Thianghlim in chance min pe. Kan awih lo zel nih chuan a lut ang. Tah chuan tal chhuah ngaihna a awm lo ang a, kal chhuah ngaihna hi a awm lo vang a. Keimahni zawkah hian harsatna leh buaina kan tawk ang. Kha kha Pathian ina min hmuh chian tir em em mai a chu nia. Chuti a nih hmel khawp mai. Tunah pawh hianin harsatna leh hreawmna chu kan tawk viau tawh a. A thenkhat phei chuan a hei bak a meidil pawh awm leh dawn chuang a mawn le te an ti a ni thenin nuam an tawl viau lai pawh a ni maithei rual hian maw Aizawl khawpui te pawh hi chuanin ih mipui te pawn kan ngaih pawimawh tul viau awm e kha Pu Fakte an thusawi kha ah tunlai hianin ih kha insawi a chiang viau zel a Zoram Kohhran te hian eng nge kan mamawh tih ang chi te kha han sawi ve leh la kan duh viau a tuna i sawiah khan inkhung Fel chin te pawh nih awm mai thei mahse an sawi belh duh dan zawng te nih kan beisei deuh. Zoram Kohhran ina kan mamawh chu Pathian thu awihna kan mamawh a ni. Pathian thu awihna kan mamawh a, kan Kohhran chhungah hian han thlir vang vang ila, Pathian thu awihna hi kan tlachham em em a ni tih a chiang a. Tlachham lo ni ila Pathian thu angin kal ni ila kan Zoram hi heti em em hian a dam lo lovang tih hi ka sawi duh bawk a ni. Tin thil pakhat ka sawi duh chu hei keini ah pawh tia crusade te kan han nek a han puang chhuak a, Keimahni ah pawh hian Pathian aw ngei pawh hi hriatthiam har tih chang hi kan nei ve tho a ni. A aw rawn chiang si mahse mihring kan nih avang keimahnia han zamna awm thina hi awm ve tho a ni. Maherawh chu nimin piah zanah khan chiang takin Pathian aw ka hriat chian tak avangin chutah chuan ka thinlung deng em em tu chu dar 12 thleng kan meng a, chutah chuan room a ka lut a ka mu chho tur step a ka kal lai hi Pathianin hemi Zodin bul Mahatma Gandhi lim maw Sawmi leh MZP headquarter inkarah sawn sawti lai an office inkarah sawn tanpui ngai tanpui tur a awm a tho la tanpui rawh min tir ngawt mai ni chutah chuan ka kal ka kal duh lo kha a awi awm loh deuhin ka hria maherawh chu kan mu lui kha dar khat an rawn pel ah khan ka mu thei ngang si lo a tah chuan kan nu bulah enge engtin nge niang tih a kal la ni mai lo maw tia ka kal ta a. Chutah chuan Pathianin mi hmuh tira chu tanpui ngai tanpui tur a kha a lo awm chat mai ni. Pathian aw hi ka hriat chian a ka hre chiang thin a, tun thleng pawhin ka hre chiang mahse hre chiang thin chung pawh hian kei pawhin ka la ringhlel thin a nih chuan hre zeuh zeuh tan phei chuanin Rinhlelh chu awl duh viauin ka ring a. Chuvangin kan kohhran chhungah pawh hian kan tih tur awma chu Pathian aw hi kan ngaihthlakna beng hi kan thlak thleng a ngai tawhin ka hria. Lawm awm e. Chuan nia hei hun a kal zel a, in crusade ah te chiang zawkin miten ngaihthlakna hun remchang an la nei turah ngai ila tun hun ah chuan a zavaiin kan leng vek thei lovang a. Chuan I hei kan program tawp lam hmun daih mek a kan program Krista rilru tih ang kha i hei Pu Sawma zawk hian min han hrilhfiah sak turin kan han sawm duh a chumi hmain hei aw eng nge Zoramah hian kan ringtu nun hi a buai hlawm riau mai a a nawlpui hian han thlir hianin piang thar leh thar lo chin te pawh hi a piang thar ni awm tak a lang a then thar chiah bawk si lo. A ani pawh vanram a kai chuan kai lo ang tih tur mai mai hian kan phu suang suang mai nia a buaithlak ang reng rau a helai Kristian dik tak Kristian ni tura inkaihhruaina tha hi kan tlachham ni te pawh hian a lang viau mai a helaiah hianin ih eng nge ringtu kan nih tawh hnua thil pek ang chi te kan han dawn tawh hnu angah te pawh hianin taksa chetna hial te pawh kan chan tawh hnuah hianin ih Enge Pathian ta kan lo la ni lo thei em tih ang chi te kha min han hrilh fiah dawn em mawn le? A tu zawk nge han sawi ang kha laiah khan kan ringtu nuna hma mipui ten kan sawn theih nan. Heti lai hi nge Zoram ringtute kan buaina pawh hi niin kan hre ve a. Amaherawh chu hetia ka sawi rual hian keima mihring lamah chuan Rinna lamah pawh la kal tawh em em ka nihna te ka hre reng a. Chungte vang chuan e kan englo thin a. Amaherawh chu Pathianin a sawi tura min han ti a, keimah atanga rawn chhuak awm thin erawh hi chuan na taka sawi loh thei loh a ni thin a. Kan ramah hian han ti deuh duang e. Kan ramah hian Kristianna e rawn tuhtute Heti laiah tuipui ral tangin an rawn lut a, a chi hmasa rawn tiaka chu an hming pawh Pathian thu awih an ni. Amaherawh chu kan han kal chho zel a, Pathian thu awih peih chuang si lova ringtu kan awm tak vak avang hian heti lai tak mai hi a point lai takah chuan Pathian thu awih a nih chuan ringtu a nih chuan Pathian thu a awih tur a ni ta. Amaherawh chu chumi lova Heti laia tuna kan ringtu nun kohhran hrang hrang angah pawh hian a ni tho va. Hei entir nan hmun hrang hrangah te pawh min kaltir ve chungah chuan kan ringtu nun hrim hrima hi han en ta ila Pathian thu awihna tel lova ringtu nih tumna hi a tam em em a. Chumi chuan Pathian thu awih chuang si lova he taksa hi dah bo va, A ngaithlatu ni reng si, a tawngtu ni reng si, a changtu ni reng si, thlarau hmun hrana dah a he taksa hi i sawimawi tum a, a eng nge ni engmah tih loh pawn tih a, i thuthlung chi hrang hrang rawn hel kual tumna hi nasa takin a awm a. Hemi tak mai hi Pathianin a huat lai ber niin keimah chuan min pe a. Chutiang anga Pathian thu min a awih chuan hetilai kan Bible chhunga mi zawng zawnga hi thil har a lo awm lo va, fiah lo hi lo vang em em mai ni tih hi min hmuh chhuah tir a chu ni ta a ni. Chumi chumi kalkawngah chuan engatinge chinai zawhna ang khan engatinge thil tih theihna te mi thenkhatin an nei a, maksak tak tak te an nei a, thuhrilhna te an nei a, mahse hei ni awm lo ang taka lang thei siin a awm bawk si a tih te hi Mathai bung sarih chang 21 ah khan kan hmu a, thuhrilhna te pawh a lo nei ni. Thuhrilhna te Chu mai ni lovin ramhuai te pawh hnawh chhuahna te, i hmingin thu te hrilhin i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, i hmingin thil mak tam tak kan ti lovem ni an la ti ang a ti a ni. Chung ang chuan ramhuai te pawh lo hnawt chhuak a, speaker te pawh lo nia, eng ang pawh hian thil mak tam tak pawh hi ni sela, Pathian thu Pa vana mi duh zawng an tih chuan si loh chuan awmzia pakhat mah nei lo a ni tih hi keimah chuan min pek a ni ta. Chu chu A awmzia chuan ramhuai te pawn lo nawt chhuak tawh tho kan Bible ah khan thil mak tam tak an ti, thu hrilhna te pawn lo nei. Mahse ka hre ngai lo a cheu ti dawn a ni. Chuvang chuan Hebrai bung 12 kan hmuh ang khan mi zawng zawng nena inremna leh thianghlimna um ro. Chu mi thianghlimna lovin tuman Lalpa'n hmu lovang, fimkhur ro Pathian khawngaihna ata chu in bo dah nge tia. Pathian khawngaihna huang chhunga awm lo hi bo thei a ni lo. A huang chhunga awm tawh te Zoram Kristian te hi tunah kan vak bo mek a, a dik tak chuan a detail in sawi dawn ta ila chuan thil hahthlak tak a ni. Chuvang chuan khati lai kha sawi loh theih lo va, tun tuma kan crusade turah pawh hian Zoram mipui te i enge ni han sawmna request a ni mah mah zawk ang chu, chu chu neih ka duh a. Chumi ah chuan hemi hi engvanga ti nge kan nih tih chuan thlarauin ti tura min tih avangin chu chu huaihawt turin tunah hian ruahmanna kan han nei mek a ni a. Mahse hemi hi eng ang zawngin nge a kal anga tih erawh chu Pathian thu thu a ni. Chumi ah chuan ni 27 atanga ni 30 thleng hi crusade angin a kal phawt ang a. Chumi ah chuan a pawimawh ni ber mai a chu he Mizoram hmun hrang hranga khaw hrang hranga awm ten kan lo hriat atana kan duh chu ni 31 Ramthar ni a hi. Hemi tak mai hi Pathianin a min than sak a ni tlat a ni. He Pathian hnenah te ngaihdam dil a, Lalpa tia kan auh a, ram pum mai ina kan auhna ni tur atan Pathianin min ruahman sak a. Chu chu he tilaiah khaw hrang hrangah pawh kan awm anga tuna kan program pawh hi khaw hrang hrangin kan lo en dawn a. Chumiah chuan kan sawi duh a chu Kohhran ang pawhin biakina lut khawm kan nih pawhin a theng a, chumi lo pawn lo kal khawm a nih loh pawn lo lama loh thei lova kan kal a nih pawn taxi kan khalh a maw, bus kan khalh a maw, chutiang anga kan kal lai a nih pawhin hemi ni bik zirtawp ni ni 31 ah erawh hi chuan dar 11 ah chumi ah chuan Zoram hi Pathian awin kan zai ni kun ang u tih hi a ni. Heti lai hian keimahni lampang ei ang min rawn thlir lo ula, Pathianin a min auhna zawk a nih tawh vangin dar 11 ah chawhma dar 11 ah tawngtaina i lo nei anga, kan lo nei anga, a huho te pawn kan nei anga, Thlarau Thianghlimin a khawih dawn che a ni. Hei hi kan in promise tawp tawp dawn. Dar hniah kan ti leh anga, Chu chu tawngtai hun tho chuan zanah dar riatah sawti lai inkhawma chu dar sawm leh chan ve nge dar sawma maw kan tan anga i tawngtaia kha chu Zoram pumpuia kan tawngtaina hun turin dar sawm pakhatah chiah sawti lai pawh tawngtaina kan nei ho dawn a ni. Chuan kan lo chhinchhiahna atan chuan dar 11 dar hnih dar riat ni ta sela nichina sawi tak ang khan kan duh am hret anga heti lai hi a pawimawh em avangin hei hi enge ni Lehkha emaw eng emaw kawng zawnga kan lo hre lo nih pawn hemia kan lo hria nih chuan a tawkah a ngai ta mai la. A chhan chu kan sawi duh lai tak mai chu hemi ni hian sumdawng pawh ni se nitin eizawnna kawng hrang hrang sawrkhar hnathawk pawh kan nih pawn hemi ni na na nai chu kan tan hian kum khat chhung hian kan tan hian hna kan thawk a. Lalpa auhna turin hemi ni chauh hi chu sorkar hian chawlh a puang kher lo vang. Sorkar hian chutiang chuan a ti a ni kher lo mai thei. Hemi ni ah i erawh hi chuan sumdawng te pawn dar 11 ah erawh hi chuan kan thil hralh lai te lo ti chawlin Pathian hma ah e tawngtaina nei ila. He Zoram mipui te, mimal te, keimahni ngei te nawr chim ngai a nih avangin motor kan tlan a nih pawn dar chuti zat a lo nih tawh chuan kawng sirah dingin chutiang chuan Pathian biakna nei ila. Pathian hian thil tih tum a nei ni tih hi i erawh hi chu ka sawi duh a ni. Chuti lai tak mai chu kan hria nih chuan hetlai Zoram chhunga khawsa E phai lama awm a kan awm a nih pawn kan fate kan nu kan pa te nih pawn kan chhungte chungte chu phone ila e Zofate hrim hrim hian Pathian lung kan ti awi lo a ni kan rinna kawngah hian Pathian lung a awi lo va he ti laia a enge ni e zu zuar te zu ngawl vei te drugs addict te hian Pathian lampanga chu A khawih tho mahse Pathian lungawi lohna point lian lai ber chu amah neitu ten a thu kan awi lo avangin chu chu a pui ber a nih avangin heti lai hian mimal tinin helai hi lo ti chho ila. Hemi hun na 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 hi chuan Aizawl khua mai ni lovin Mizoram khaw pumpui hi Pathian avangin lo reh ve sela kan kal vel. Thawm ri erawh chu Lalpa auhna ri erawh chu lo lang chhuak se, Pathianin thil ropui tak min tihsak ang. Chumiah chuan he Herald for Christ hi a ko khawm a, he Herald for Christ hian a organize a nih dawn chuan chu chu Pathian thu a ni lo. A huaihawt turin Pathianin appoint, min rawn appoint si avangin Kohhran hrang hrang angah pawh khan chutah chuan Amen kan lo tih tlan a, helai hian mahni awm hmun theuhah tawngtaina hi kan neih a pawimawh a ni tih kha kan ti vak a nih chu. A lawmawm e kha thlirtute pawh in chian viau tawh kan ring a, Crusade a kha ih Crusade piah lamah khan an inhnung ber August ni 31 ramthar ni dar 11 leh dar hnih leh Dar riat a kha pawimawh hle ni, sawi nawn ngai tawh lo tura ngai ang. Kan hun kan khar mai hmain a ui awm a, hei an hnen atang hian Pathian thu keimahni ei tur engemaw tal kan la hmuh leh takin tawngkam hnih khat tal sawi turin kan beisei leh teh ang. E Pu Faktea, Zopa atanga kan Zoram ringtu nun, Zopa lehkhabu Bible a kan hmuh atanga maw a thiante hnemna chungchang atangin emaw Zopa inzir chhuahna atang emaw kan Zoram ina kan zir tur khawngaih takin tawngkam hnih khat lek min han lak chhuah sak thei em? Zopa nunah hian Zopa mi fel a ni a, khang hun laiah kha chuan Zopa ang tluka fel an awm lo. Mahse Pathian thlirna atang erawh chuan mi fel a nihna a lang lo va. Chutah chuan a thiante pali leh a nupui hmangin Pathianin Zopa kha an beih tir a. A thiante pathumah chuan Zopa khan an hnial dang thak a, a palina an zinga naupang ber hnenah khan Pathian a inpuang ta a. Chu chuan Zopa hnenah a thun sawi ta a. Ta tang chuan Zopa khan chhan ngaihna hre lovin an awm ta a, tichuan Zopa kha Zopa bung 42 naah hian Zopa hi a piang thar kan ti Mizo Mizo in a kan tih dan chuan a piang thar kan ti thei ang chu. Chutiang ang chuan a tu a ni nge hriatna lova thurawn thup bo tu tih khawpin amah a lo hruai thin tu a kha an hmu chiang ta a. Chuvang tak chuan ka inten a vut leh vai vut a thuin ka sim ta tiin Pathian hmaah kunin chutah chuan Pathian thinlung a thleng a Pathianin malsawmna an rawn pe ta a. Tichuan a neih chan zawng zawng te a kha Pathianin a rawn rul leh ta a ni. Kan Zoramah pawh hian kan felna te, tha kan intihna te, rawngbawl tawk kan intihna te hi Tunah hian ram kan hmangaihna leh he kan ram hruaina kawng tam takah pawh hian tha tawka kan inngaihna hi a rah han en erawh hi chuan mang an thlak tak a ni a. Chumi avang chuan keimahni lam theuhah hian Zopa nunah hian inzir fiah a, Zopa anga mifel hi kan ni thei lo va, amaherawhchu chu kan mifel Zopa. Mi fel zawpa ngei pawh chuan a a khatiang ang khawpa a felna kha a sim ngam a nih chuan keini pawhin a kan lo thil tih tawh te kha tun hun atang hian i paihthla ngam ila ka duh a. Tichuan, tun hun zelah Lalpa hmaah ka ding ngam angem tih zawk a in en a. Keimahni felna ni lova Krista avanga felna zawk chu kan nunah a taka lo thlen zawkna turin Chu Krista avanga kan felna zawk chu kan thiam channa zawk a ni tih hre reng chungin he keimahnia dan danglam awm a hi Jopa nun atanga Jopa huaisen taka a sim ngam ang hian Zofate hian keini pawh kan lo tan hmun nghet kan dinna tlang sang pawng laia pawh hi chhu chhe ngamin Lalpa hmah kir ta ila tha awm e. A lawm awm e. Chuan Pu Sawma kan han sawm ve ange zawhna hnung ber atan Krista rilru a kha. Aw. Krista rilru khan ching khan min zawt a, kan chhang ta miah lo a nia. Heti lai tak hi tun tuma kan kalkhawmna tura crusade ah pawh thupui a la ni zel a. Krista rilru lai tak mai pawimawh em em mai chu chu tuna Zoram kan mutanna lai pawh hi niin kan hria. Tin, nichina ka sawi bakah khan tawite han sawi zawm leh phawt kan duh a chu. Hemi tuna kan han sawmnaah hian keini lampang chu hetiang mai hi kan ni a. E, Pathianin Kohhran ho hi a ngai pawimawh a. Chutiang avang chuan Kohhran tinah khan E, a headquarter tila a lai a lian a eng a khaikhawmtu ah khan lehkha kan peng a. Tichuan, Pathianin rem a tih dan angin thlarau in hna thawh dan ang zelin Kohhran tinah khan lehkha a maw inhriat tirna maw heti lai chungchang ei chu an lo inpe turah kan ngai kha kha kan sawi leh hmasa duh a. Krista rilru hi heti laia kan Pathian thua kan hmuh ang hian He rilru Krista Isua awm bawk kha nangmahni a awm rawh se tih a hi a va he ti lai tak mai a hi enge ni Zoramin a kan kalpui loh lai leh awm rawh se tih leh kan nih ngei ngei na lai tur a ni a. Ani chuan Pathian tluka awm te pawh kha a lo thlahlel thei tawh lo va. Zoramah pawh hian sanna te hetiang kawng hrang hrang tam takin kan neih lai hian kan nihna atang hian tlak hniam kan hre a. He nichina kan ngaihthlak tawh ang khan a pawng lai keimahnia heta Isua pawh Pathian tluka ropui taka awm pawh thlahlel thei lova a rawn kalna chu chu Krista rilru atangin a ni a. Tichuan chu mai pawh ni lovin mihring ni lo Pathian chu Mihring angin a insiam a, bawi ni lo, bawi angin a insiam a, thi khawp hial a thu zawmin a awm a, kraws thihna ngei chu ti a ni. Chuti lai tak maia chu vawiin niah hian Zoram hi kraws ah hian kan thih thu theory in kan hre thin a, Thlarau Thianghlimin a theory in kan tel a ni tih min hriattir thin. Amaherawh chu practical in chu kraws thihna ngeiah chuan a hnenah Chuan khen be a kan awm theih lohna lai tak mai a hi heti lai hi a point pawimawh lai ni. Chuvang chuan he Krista rilru ah chuan a thil tum leh he leia lo kal chhan leh Pa thu pek awia a tawp rak thleng a Kraws thihna thu zawma a lo awmna hi heti lai tak mai Zoramin a kan tlak chham lai ber mai a nih avang hian Krista rilru Pu tur kan nih ang hian Krista rilru ang chuan chak lo chung pawhin Amen tia Lalpa hnena kan let chuan he hun kan han ruahman angah pawh hian kan let chuan chumi ah chuan a ni simna kan tih te hi a lo thlen dawn ni. Krista rilru min a put chuan he ti lai hian Kraws ah chuan a a tawp thlengin thupek pawmin Pathian thuawi ah awm hian E Kraws ah chuan a thi ve tiin kan hmu a, chu chu Rom bungruk chang rukah tin hei hriala kan mihring hlui chu hnenah khen bein awm ve ta, chu chu kan tel ve theihna chance a ni. Chumi ah chuan kan tel a nih chuan Krista rilru chu kan lo put putpui ta a, kan duhzawng kan tih loh hian Pathian duhzawng kan tih zawk hian chumi ah chuan kan thihna amah kan tuarpuina a lo ni chho zel a, chumi anga kan kal chuan kan lo sim reng a ni. Zu nghei tum vel a ngai lo va, drugs lo nghei tum vel a ngai lo va, corruption te pawh hi lo do va, lo tih tawp tum lam aiin keimahni ah zawk hian Pathian thupek anga kan awm chuan automatic in kan ti lo nghal a ni. Zu chak takin a in dawnin Krista rilru a put dawn chuan Amen tia. Thi khawp hiala thu zawm tur a nih chuan chu zua chu Pathianin a an rem ti lo si nih chuan a lo tih lohna maia kha a felna avang ni lovin Pathian laka felna chu amah lo lutin Krista rilru chu amah chuan a lo awm ta a ni tih zawngin kan sawi nge. Lawm a lawm awm e tui hle mai kha cho hlei thei lova kan khar nghal mai ni se Mathaia bung sarih chang hnih chang 21 ni kan kharna thu ni se ka pa vana mi duh zawng titu erawh chu an lut ang tih hi ni sela bik takin kha August ni 31 kha a bak crusade sawi lovin thum khat ah khan Lalpa lawmtlak ni turin kan zahin in buatsaih ang u. Lalpan kan hun te a ropui nan mal min sawmsak rawh se. Amen.